Ka channel min hlut sak tute inchungah kan lawm em em a ni. Hei kan rawngbawlna hi a hniam em em mai a, Pathianin a min pek a ni a, Zion fanu anmahni chu kai harh turin ka tir dawn che a ni a tih angin Zion Ministry Pathianin mipuite, mite leh miliante ban phakah Ministry min a han hung a ni a, hetah hianin ihh Zion fanu anmahni chu kai harh turin ka tir dawn che a ni tih ang hianin mite ber leh mi harsa bik te pualin bawm dawh satliah mai kan ni lova, kan ram leh kan hnam mipui a chhung mite kai harh tur tawh zawkin Zoram he khawvel hi kan Lalpa leh Krista lalna ram dintu turin Lalpan min au a ni tih kha he ministry hmang hianin Min au a ni tih min lo hriat sak ula, a tawp lamah hian ka zai leh thusawi ka rawn dah a thu hma, chu chu min lo ngaihthlak sak ula, ih bawm satliah mai mai ni lovin mi te ber mi chanhai bik khang te tan khan a ni mai lova, khami kha a ni tel tho nain ni e kan rawngbawlna Pathian rawngbawlna hi ih a thu ka rawn sawi thu hmaah hian min lo ngaihthlak sak ula chutah chuan inhriatthiam mai ka ring a, ih kan hmuhna. Min lo hlut sak em em thin a, min hlut sak vak lo te pawh kan tawng tho a, ah hmun khatah te chuan ni zali sawmnga zali sawmthum te zaruk sawmnga te kan hmuhna chauh ang chi te pawh a awm a, a thenah chuan ni singkhat leh sanghnih kan han hmuhna te pawh a awm ve a, a lawmawm hle mai a, khatiang khan hmuh dan kha a inang lo va, ah. Khaw tam tak kan tlawh hman thin lo a, keimahni pawh dam lo chungin kan kal chhuak a ni a, a tulna avang zawkin ah gpay a kan pek na ang chi kha chu kan ti lang thei rih lo ta a, tihian kan tih lan ve theih ang chi kha kan han ti lang ve zuai a ni a, ah pahnih vel pahnih khat velah te khan kan han ti lang ve zuai a. A thu zawk min au tirna hla zawk a hi min lo ngaihthlak sak turin kan ngen cheu ni. Mipuite kal tlanga he hna min thawh tirtu kan Pathian chunga lawmthu kan sawi bawk a ni e. Min lo thlir sak ulangin tikhan kan rawngbawlna chu min hriatthiam sak mai ka ring a ni e. Kan ti tam thei lo. Hai, a voi kan ti a tam ngai lo. I pek duh na thinlung kha ni zawk. In van ti ropui thin e aw. Voi lin a chu. Okay. Okay ma. Thei lo sin khat tam dah kan tia chu midang midang harsak maw. Kha Khat vel a han feh chhuak a, a tam hi kan Chibai hrim hrim ila, kha lo chibai rawh u. Kan lo kan lo dawng thap ang kan pathumin hetah hian. Ui Pathian min a let tam takin vur cheu rawh se. In talent te lo ti pung zel rawh se. Lalremruati kan unau nu kan tam lo mahse a damdawi man tur kal tak si ah chuan ka tia hei hi a tam tham lo na chu vitamin te lo lakna turin hei tlem te hi kan hlan ve lawk ni se nakin ah ama tan pawh kan tih theih ang ang khanin kan ti anga tikhanin kan ti kep ve zel anga tikhanin hei chu emergency deuh a lo hman turin ka hlan lawk a ni e. Hei kan pi hi a mit inkhua te a lo hmu thei lo a a lo thim tawh a a beng te pawh a lo ngawng titih tawh a biak chu ih a la biak thei a ring ve deuh hlek chuanin tiang khan thut te pawh a lo thu hlei thei lo a ni a kan han lut a a tlem azawng te ah emergency ve deuh a a mit vitamin man tur te kan han hlan ve lawp lawp a nia ama tan hian nakinah kan han feh chhuak ve leng a ama tan leh a midang tan khanin tikhan ih a pakhat kha kan va thu ngawr ngawr thei bik bawk si lo a ah kan hmuh ah pui ngai ngawih ngawih ang chi khatiang kha an nih hlawm si avang khanin a tam pawn kan sem zai thei lo a ni chuvang chuan mipui te kal tlang tho a ni a Lalpa malsawmna nangmahni avang chauh a ni he hna hi kan thawh thei chuvang chuan hei kan pi. Pawh hi amahin chaw pawh ei harsa a ti tawh a, a dapin a lo dap tawh a ni a, chuvang chuan khaw ngaihthlak a awm a ni, chhung leh kua u leh nau enkawltu. Tha a nei tawh si lo a, hei kan va lut ve rawi mai nia. Esther ka ni. Aw. Ka mitin khua a hmu tawh lo va a tia. Umm. Aw. Hei. Aaa inah ram tin kan tawk a, ka mitin khua hmu thei tawh lo va, chaw min khawrh sak. Aw ei a kan thawn aw, chaw min khawrh sak pawhin a dap in ka in dap phei tawh a, a tia hei a hma ai khanin hma lo sawn lo va. I sangpa khi te em a thaw thei a, em a ram. Aaa amah chu sin a thaw zing a ni. Aw a tlangval te te. Umm i maw. Engtin a maw i thaw damdawi i thaw hlak am i mit i mit dam chu damdawi in thaw. Aw awi a thisen hrat ta naw. A ni maw a ni le i thisen hrat na i hi maw. I damdawi man ding chu lo la la, thisen hratna man i hai maw? I mit i damdawi manah lo hmang la maw? I naki le kan hung ngai tu ding a nia. I pathui a lo hril i ta maw? Hi lo inkhat phawt i ta. A kha. A tam no, a tam no, i thisen thisen hratna I mit vitamin ding chu maw? Chu chu lo in lak tir i ta. Salawmi ko la ku sun ka va kai hlak a ka lawn thei ta no a ka va kai ta no vitamin le ekin tar ku hi kan i hlak a ku chu ka ekan tar nok ta ka va ti le. Thingpui satna a mi pek hlak a, Chawnghai pahnih ku chu ka thatpui khawp e Salawm kawl a. Naki le va pan nawk la maw? Ka pan thei no, motor man ding a tur nawk a. Chu an le tulai in hnawm thei am? Tulai chu ka hnawm thei lai tak a ni. Naki kan um an le maw? Kan in zin no kan um an le pathuia khan a hrih tho a kan number maw? Chu chu damdawi in hai i man fe pui i ngai le mung phone ata maw motor in kan zu thakel ding chen nom lai son damdawi in a maw? Isangpa ko he kan roi hlaka ami thak hlaka maw? Ala chu Kalman ko he kan pek tu wa alak nu. A a ngai no khang kha chu kalman kha ro o. Choi ve lem sem chu kasim der ta in in zaka um seng em el ami thak rang ta. Chu naki le atul damdawi in mi va thak lok ron tian le mung phone in la mo. In thla rung ding a um no ka kha ei tho ve thei tawk ana. Lai cho so ani la. Kha i vai vitamin mit I mit damdawi ding haidam chu ka khan lo la nge ta maw? Ka khan lo in enkawl lawk la chuchun naki le kan hung ngai tu nawk din ya. Pathian kawl a kun ei tawngtai pek nang in a let tam takin lo vur rawh lawmman a lak no tial no kan ti pei hlak ani. Aw a kang khan Kan hung khat nawk ding a nih kan hung feng ei ta Pathian zarin maw mi hai leh Pathian zarin lo inkhat i ta lo that pui pei la ei thaw thei dan dan ei thaw din a lo lung ngai naw la mi hai an tha maw mi hai fe tlang in Pathian sin thaw khawm ni e. Insung khum ka her sawk thei ta no. China pawh ni se hei Zion Ministry in rawngbawlna a hmuh te tunah hian a ni ang a dan a ni. I aw zai hmain. Tlem te kan zep leng a. Kan rawngbawlna hi a hniam em em a, ropui i bawk si, ropui si lo a ni a. Mahse ropui si ropui si lo ah khanin in hrethiam mai ang a, mi rethei kan tih ah khan hei mi te ber mi harsa bik te tan bawmah min hmang a ni a, min hmang satliah mai ni lovin tun hunah hian kan ram leh kan hnam kai harh turin kan Pathianin he Zion Ministry hi min kal tir a ni tih kha min lo hriatsak turin kan ngen cheu a, chumi rual chuan Heng bawm kan dohna chhan chu mi harsa bik te tan a ni bawk a ni. Zion fanu an ni chu kai harh turin ka tir dawn che ni tia Lalpan thu min lo pek, min lo ziah tir tawh, min lo hmuh tir kan ram awm dan te min lo hmuh tir tawh a kha. Tun hunah hian a meichher kan ni tih kha min lo hriat sak ula, kan thu leh hla min ngaihthlak sak a. Tihian a ti a, kan Pathian chuan dam duh chu harh sela, hmu duhtu chuan a awm hmun sawn rawh se ti ni. Dam duh chu harh sela a ti ni. Dam kan duh chuan kan harh chhuah ngai a, tichuan a hmu duhtu chuan a awmna hmun hmasa te kha a hmuh lohna hmun zawng zawnga kha chu chu chhuahsan sela a awm hmun sawn rawh se tiin min hrilh a ni. Chuvangin tuna kan awmna hmun zawk Thil tha lo awmna hmunah te, kan ram tih en theih lohna hmuna kan awm rengna hmun ata hi harh chhuak turin kan Pathianin min tir mek a ni a. Chuvangin hmu duh te, dam duh te kan harh chhuah a, awm hmun kan sawn a ngai tawh a ni tih kha kan Pathianin a sawi tura min pek a ni a. Kan sawi zel a, Zion Ministry bawma hi mite ber mi harsa bik bawm a nih rualin, Pathian meichher kan thu leh hla atang hian in hre thei ang a, chuvang chuan dam kan duh chuan kan harh ang a, kan tho chhuak ang a, kan awm hmun te kan sawn a ngai tawh a ni tih kha i min hriatsak turin kan ngen cheu ni. Tun hunah hian kan ramah chhiatna in hmun a chang a, Zopa hun ang khan tunah kan ramah hianin chhiatna a nasa em em mai ni. Chuvangin tuna kan rama chhiatna lo thleng mek a hi keimahni vang a ni a, keimahni vang hian tu din thar theitu kan ni a, chiang vak lo a chang hi chuanin ih Zopa hun ang khan tunah zualko kan ramah chanchin tha lo zualko a lut char char a niminah pawh Sakawrdaiah pawh thihna chungchangah khan tual thahna thleng ni awm tak khan ni e kan hria a, khang te pawh kha a ni zel a. Thih thutna te, ruang chhar te a tam em em a, accident kan tih te leh drugs addict avanga khatianga OD a thi te khang te kha kan tam em em a, ruina engkim mai kan ram chhungah hian chhiatna inhmun a chang a. Kan ram chhungah drugs pawh a hluar em em mai ni. Khawkil khawr ber thlengin tunah hian a tuam fai vek tawh a. Kan ram hi a chhiat lohna lai reng reng a awm tawh lo ti ila a sual lo ang a. Mahse chumi ram tichhetu chu a chhunga mi tho zo fate kan ni a. Pawn lama kan unaute pawn a chhung hi min rawn tihchhiat sakna lai a awm tel tho ta a ni. Chuvang chuan Zofate hi kan harh chhuah a ngai tawh tak zet a, kan Pathian hian he khawvel hi kan Lalpa leh a Krista lalna ram a lo ni ta. Bible a kan hmu kha a taka Lalram din a duh tawh si a, van indona tunah a thleng a ni. Kan ramah hian Zoramah hian van indona Zofate ah a thleng a ni. Chuvangin kan puihna zawk zawk hi i roluahtu leh dingchang a ni thin a, tuna kan puih hi tunge kan puih zawk tih hi kan hriat a ngai a, tuna kan puih zawk a hi Pathian nge kan puih a, dodaltu diabola zawk kan puih a ni lo zawk lo maw tih kha i lo inngaihtuah harh turin Zoram mipuite kan inngen a ni. Tichuan Pathian lam atang mai turin kan inngen a, chuvangin thil tha tih hi a har lo va, thil tha lo tih hi a harsa zawk a ni tih kha i kan hriat atan ka duh bawk a, Zopa kha a in leh lo te, amah a taksa khawi a ni a, a fa te, a chhiahhlawh a ram te pawh laksak vek an ni a, tikhan Pathian mei alh chu van atangin a lo tla a tih kan hmu ni. Zopa khawihna tur khan Pathian mei alh van atangin a lo tla a ni. Chuvang chuan kan Zoram hi tunah khawihin kan awm a ni tih hi kan hriat a ngai a, Zopa erawh chu mifel Zopa a ni a, fiahna a ni, a paltlang thei ni. Mahse keini chu fiah tlak kan ni lo, Zoram mipuite fiah tlak kan ni hlawl lo va, Pathianin a thu kan awi a, dik taka ro kan rel a, Pathian thu dik taka, fel taka kan awm a kan tih chuan kan rama thil tha kan hmuh tur min lo hrilh sa a. Mahse dik lo taka ama thu kan awi lo a kan zawm lui loh, kan zawm lo lui erawh chuan khan dahin min ei zawh tur thu kha a lo sawi dim diam tawh a ni. Chuvangin tunah hian khandaih a leng chur chur a nia kan ramah hianin a pawi khawp mai a, rethei kan ram tunah kawng a ping a nge kan ei leh bar lakna kawng khatah khan thil man a rawn to chho a, kan buai nghal map map mai ni kan into del lo zia te. Chuti khawp chuan kan ram chhungah hian sualna in hmun a lan chang zui a, chuvang chuan Zoram mipuite kan harh a ngai a, Tho la eng rawh i eng chu a lo thleng ta a, a ti angin kan tho chhuak anga kan ram ti eng turin kan Pathian hian Zofate min nghak reng tawh a ni. Pathian nghak lo ila keimahni hian Pathianin min nghak reng tawh. He a Lalram din tur hian kan taksa rilru thisen zungzam zawng zawng hi Pathianin hman a duh a, Diabola pawhin taksa rilru thinlung te a rawn hmang a, van indona kan ram chhungah a thleng kan tih kha. Chutiang chiah chuan taksa leh thisen zungzam ve ve an hmang a ni, mihring hi an hmang ve ve a ni. Tunah hian ruk ruk ka chak a, zu rui te ka chak a, drugs addict ka chak a, khang ka duhna thinlung a kha tik lo taka hlep ruk duhna thinlung ka pai te kha Pathian min pek a ni thei em? Kha kha lo in ngaihtuah chiang ula, dik lo taka heta tanga ngaihtuah chhuan a lo lang a kha. Rui chak tlatna te khang kha Pathian min pek a ni lo a ni tih kha a hretu in ni dawn tho a. Heta keimahnia sual awm sa reng kha kan tih nun zawk a kha, kha khanin rah a rawn chhuah a, min ti pui a ti puitling a, sual chuanin no a pai a, a hring chhuak a thihna a thlen ta a ni kan ram chhungah. Chuvangin van indona tia kan sawi ang khanin Pathian hian rui turin min ti lo, dik lo taka hlep ru turin min ti lo. Drugs addict turin min ti reng reng lo a, keimahni sual thlarau na zawng te, thlarau tha lo te khami hnathawh kha a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chu thlarau sual hnathawh zawka chu tun hunah kan ramah hian kan dinchan tir avangin kan ram chu a buai ta nuai nuai mai a, ngaiah kan nei a, a pawi em em mai a ni. Hemi hi kaiharh tur che uin Chu chu ti tawh lo tur leh kan ram siam tha ta ngai tawh a ni tih hi Pathianin a min auhtirna a ni a, chuvang chuan thil tha tih mai hi a har lo a ni, a har reng reng lo. Thil tha lo tih kan tum tlatna thinlung hi i kha kha hneh mai ila, a chhia leh a tha hetah hian a awm a ni. Kan ngaihtuahna hian a tha pawh kan nei, a chhia pawh kan nei a ni. Chutah chuan a chhe zawk kha tung ding lo a ni, e hei chu tha lo, kan chhungkua leh ram tan pawh, kohhran tan pawh a tha chuang lo, kan Pathian duh zawng pawh a ni lo e. Chuvang chuan ka tih tur a mawi pawh ni lo e, mana lei ka ni tawh si a tiin khang a tha lo kha kan hre reng a, tih lo mai a kha, thil tha hei tih tur a awm reng, ka unauin ei a nei lo, hei chu pui a ngai a nih hi tiin khatiang khan a tha zawk kan hmuh reng a kha tih mai kha damna a nia malsawmna a lo nia, chuvang chuan mi te ber chunga in tih hi ka chunga ti in ni e tih te Lalpa Lalpa mi tina zawng vanram an lut tawp lo ang. Ka pa duh zawng titu te chauh an lut ang a ti leh tawp mai ni. Lalpa hming lam reng si a, mahse Pathian chu hla takah kan dah bo leh daih mai a, chuvang chuanin ka pa duh zawng titu te chauh a ti ta tawp mai ni. Lalpa hming lam na zawng hi vanramah an lut dawn lo tih kha a chiang em em mai a. Kan ram hei Kohhranah te chhung inkhawmnaah te pawh Pathian thu tha tak tak kan ngaithla a, kan fate An kalna tur awm kawngah chuan kan zirtir a, mahse a zirtirtute pawh kha kan kalkawng, kan fate hnena thu tha kan hrilh ang khan kan nungchangah, kan cheziaah a lang leh ta si lo a. Chuvang chuan kan fate khan kan nungchang, kan chezia kha an rawn hmu si a, engtin nge kan fate an that thei teh lul ang ni? Chuvangin thil tha zirtirtu chuan thil tha ti ve mai rawh se. Chuvang chuan kan ramah naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a ti a, a puitlin hnu pawhin a thlah lo ang a ti. Mahse a zirtirtute zawk pawh kan in en ngai tawh a ni. Tunah hian kan ram, kan fate engkim mai hian kan nungchang engkim mai hi an rawn en chho zel a ni a. Chuvang chuanin a hrilhtu, a zirtirtute, a roreltute zawk hi kan pawimawh a ni tih kha Kan hriat a ngai, hun hmasa ram zawng zawng kohhran pawh sorkar ah pawh mimal ah pawh ni se kan Pathianin vaukhana a min rawn ziah tir nasa khawp mai a, Babulon i chunga pik e, nawhchi zuar lalram chu nangmah ngei hi i ni e, milem betu pawh nangmah hi i ni e, ka duh zawngin i awm tawh si lo a, Babulon khaw ropui i din tawh si a, i sim lo chuan Babulon Zoram ka ti boral dawn che ni, mahse ka thui awi a. I sim a nia, ka thu pek te i zawm erawh chuan malsawmna tin rengin ka vur dawn che tih kha a ni tawp mai ni. Chutah chuan thlan tur kan nei. Pathian malsawm tlaka kan nuna Pathian duh zawng tih mai kha malsawm kan dawnna tur a lo ni reng mai. Zapa hun anga tuna zualko thuthang lo lut renga hi a ti tawp theitu tur chu keimahni tho kan ni. Pathianin kan kutah hian a ram din tur hian min pe tawh a ni. Chuvangin rui hman kan ni lo a, Dik lo taka hlep ruk tak duhna thinlung kha pai hmana kha kha rah chhuah tir hman kan ni tawh lo a ni. Ih hetah hian Jopa chungchangah te hian hetah hian a fiah ka ti. Jopa thiante pahnih khan Pathian thu hmang tho khan Jopa kha tikhan an va zilh hau a. Mahse Pathianin a thiante kha a lo lawm reng reng lo. Pathian ti thin ur tun ni. Pathian hming an lam ve tho, Pathian thu an hmang ve tho mahse khatah khanin Jopa thiante kha Pathianin a lawm lo a, Jopa hnenah khanin ni a chhiahhlawh te tir a, Jopa khan an tan tawngtai sak turin Pathianin a ti leh a, chutiang tho chuan Pathian hming kan lam reng a, mahse kan Pathian hi a lawm tawh lo a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan Jopa hun a hnuhnung zawk kha kan chan tur a ni, malsawmna tinreng a let a a hmuh te. A ran rual te, a fate pawh Jopa fate anga hmeltha reng an awm tawh lo teng kha kan ramah Pathian duh zawng kan tih hunah kan chan tur a ni. Kan ei leh bar engkim mai hi malsawmna min petu tur a ni tawh dawn a ni. Chuvangin Pathian lamah tang ilangin van indona ah hian Diabola lampang tang lo turin kan inngen a ni e. Rorelna fel zawng ula hnehchhiahna tuarte tanpui ro Lalpan a ti a. Chuvang chuan tun hunah hian rorelna fel ding chhuak mek tur pawh hi Diabola hian tunah hian a thik a, a sapatal a, a do a ni tih kha mi min hrethiam, min lo hriatsak turin kan ngen cheu a ni. Rorelna fel zawng ula hnehchhiahna tuarte tanpui ro Lalpan a ti. Dik tak leh fel taka rorel hi inthawina in Lalpan a duh zawk. I chakna leh i theihna ni lovin Pa thlarau zawk in leh Lalpan a Ka va ngai em Lalram ropui.